ก็เทียนป้าเตนหลัวช้างบายลัลมวนปุยปุ่นเตถ้าช้างเล่รำห้วยลำปังฮีกะละตงเวลวะกะตุยปุยเวียวจงเฮียนกะลาวเอ็มลอยบกเสียเฮตียงขบลาวฮิจวนตุยปุยเราไม่อมตะกันนียกะตุยปุยเวียวตัดไม่ฮีอามักอังเริงขบไม่เกยอังเท่าลาวกะเทียนเช่นขัดเตฮิจวนอันตุยปุยเวเลมลวะอังไงทากโปฮีอันง่ายทางงำชัดชุมลวะเกโรจวนลาวจุงอินกะตุยปุยเวียววันนี้กันเทียนป้าประคัดมาหุมาตัวนาชวนอบ่าวรัลตัวไอโซลเวงหุลุมไลตะกะมีอินหน่วยหลวงค่ะถ้าร่างชูอันมงไอเรานาจุงอินอัดโหมันเชิงุนขบมายีอามาขัดหลังวาลอามาชัวอินหลวยติลวินกันเทียนเฮาฮีอันเรียกคอมลุยชีนะอามาเจ้าอมค่ะอันไอคาดขบมายีอาจารย์เฮียนอรุเลียนปุยเตงริฟัวชวนนิอมตักเตหันเชชีนะอาจารย์เล่เบลฮงรีเตหันเชชีนะนี่เราเลี้ยมเราวางอินสวยงายเลี้ยมเราว่าเชียนดังเรียกเวเต้นอันเชียดเวเจ้าชินวางอินอันสวยชวกตากันเชเวแต่เจ้าวันนี้ไอ้นาเรียกเวกันเชียนเตเท้าทอมเชเวเชียนเฮาปอยน์อันเราเลี้ยมเราว่าอาทุพงอินอันสวยไม่เล็กอันนี้กันเชียนปัทังกิมาตีเกอินหลัวโปคะอาช้างฉินโปกะอันนี้โปเฮียนอันเราโลวางอินกุมทุมชุงจวงได้ไหมอันลัวนี่นุปุยในนัวอันนุอินอันเราเวียวจงโปอินอินส่วนปุยต่างโปอติจวงเราว่าตีเกโปฮีมาหุมาอังเท้าไหมอันนุปุยในมาจวนมาเนียอินหลัวติลวินมานี่เจวารียขาดเวตกันนี่ยอามาน่ะสวยไหมนี่ลวินเชียนตังเทปอินอันสวยจังอินกันเชบกันนี่เฮนช่างโปฮีอามาอินลาลว่าทอมริงอดในชีนันนี่ยเจ้ากาเลsitting room in zom aneya chauka sitting room lama an omin bedroom lama mishing kal thom ashe thina bedroom a omin sitting room lama thom anei thina tike hian a hlo ema wangin hetianga thlasang thom ron nei thin hi chu puanin wa khoina arwangam hi mishing pona in khwang mai hian alang theye ti thua sia khu atum ta ni khami chuma a thian pa inaria khan a phalo wangin atilo tamai mai ni anupui nei nuin zan khat chu amumanga aroin nar ta thil silalo tuma heina kala omreng na chan hi chu ati man chawa amu hil chu arum na satlu tuka wangin anupui chuan alo kai tho hlo maya a hril man talawani a uizia tun thleng hian ala soiza uzau thina zan khadero chu amuthi line kudbotin a kai thowa chu zat chu a hlau ve ta dewa a in son ta ni hein sang hi aina riak a thian dang te soipo ka hrenual mai a thla zual ko bai ma felalino kum tam takral to ma se kapisang khan alongai thlabe ni chuan a thin lai munu kai thowin a biang zur to taka khan a soilung len mi tui chu aluang nge yang ti zong ka hria ma se kapisang min ngai da mang che zoram khobel thil thlenga makber te zinga mi ni ka hria ta wangin ka soilo thei lowani ama kapisangi min hril nge yania a hreve te ka zo point amakani ti bak chhana min pengai lowa kapisangi chuan heti hian min hrilani haramwak turin pasal thati taka olen na hi chuan ipu kap ki mazong ina hian om thei thot lowa monghol tu na yang mai hian azi chung thina chapcha lai niya chula chome lain kan kala apiaram ngo rai dup mai chu athira zong emo ngaw ve pain ka zugwa kange nangjong loba ho masate mintia ti chuan ka ho san ta ni kalkonga ka kalai te chuan ni dang ang lo takin ka ngai chu tha thei tlat lo maya a chan la ka she hek lowa zan lo niya ain bol na tur ka tuilum po a sodium to ni kamut san ta ngai that lo ruk na ka nei wang chuan kamu hin luk lowa nakina chuan ka lo ching seka engemoni hian min ti hara khon wat ka her sanga engma ka mulem lowa mutle mai ka tumlai chuan Thiltawn rim chedeu mai hi aron nam hum mai ni chu
relo te a chuan thlan mual kong lama tang chuan mihring na tua rum thawm hi kanin lampan chuan a lokal ta thian ka hria kan chul kha kan khomor lama om mani sia thlan mual chu chim lama om sia ama chu ani lo ti ka chianga aum lo ti hria tuemo min ti thai tum anomani ka ring bera alo nai zela kanin chu hakal huala kan kom hnuaya om tatlat maya na tuar ti hria tak hian arum le kok thina ka hlau tan ta hle maya ama aniemo tu po ni ro se tin khonwa ne chuan ka chuak ta ni ka zuk en nak chuan veng thang pubuanga vok pui chu alo ni reng maya ka tho huaya ma se vok pui hi alo rum ve thei reng em niang le ngai chu a tha thei hlol lawani azan ni na chu atu khualo wara zan lama ka ngai that lo na po chu aziom deuh to zana ka Thiltawn le hriate chu thenom te hril ka duwa wangin doi wanga an ngai ka hlo wangin engma ka sei chuak ta lowa ka du dan chuan azuk zon mai kha ka du to ni ma se ama hian mi pa chu zan thum tal kan holo ani ngot lo chuan in lam lo tur ati fo kha ka hrenga thenom te na chanjin min zo po chuan alo ho ve to mayang ka ti mai thina ni adikalom eng thil po achunga athleng thei ti hre maila a thi kha karing phal ngang lo bani atlai tiala alo ho kha karing tial maya thom om hlek hi chu amai mo ka ti zel to mai ni zan lo thleng po chu ka hu phur hle maya zan lo niya kamuwa atlai tela ka har tel tet mai si fa kan la nei lo wangin kanu le pa ka fachana ka chan thin hani sia kan hlimlai ni te kamit thla alo langa ka bianga chumi tui chu alo luang zung mai adiklo athi rawang alo hoang ka ti le thina ke hnem zo lo ni ber mai zan chu alo rei le ta in chunga na chu ari senga rim thang takha aron nam le ta re ro te a chuan pubuang te bok kha aron rum le tange ya ma se manjana mi ai ma khan ka ngai bel nge ni ipuka pa o ang hle mai zo ka aron nai zela in hnuya bok chuna top le ta arum hlut mai bok ka trim oya rei ro te a chuan kanin bang chu mol hian arin phei ta shok mai le kong ka puila ma kala kan mau kong khar chu akikar kar ta mai le ka hrenga ama po ni se ka hlau tla to maya ma se eng po ni ro se pasal tha kap ki manu pui ka ni hitin khonwar khain khuru dar chung kong ka chu ka ba hong da thut maya oi karai le puthanga kel pui no hruai lek chu lo ni sia kelin khatiang thil kha anti thei chu ani nge yanga a sei zong pon alana ni ami tui chu aparol tial maya a sei chun zom zela athu soi ka von tlat kha ka ti sualani zan ni lai ka mu tha to lo wang chuan be hliang mun hun vel la dai ka thowa jing cho e lovin zan ria ban tlang mai karil ru ka thenom pan ka tho hun chu alo chang renga anjuk lam don em ni ati lai chuan ka ho man tre pa du viau mai la alo ho karin na athi ti to ni ka ngai lo na kha khoenga chuna lian tlat zela engwange po ka shelawa ril ru nuam lo ru tho si chuan zuklam kha ngai lo ka ti tlat mai thin kha makani tun theng hian kain thiam lo ani ati thina ti chuan maktak mai chu mitlai lama chuan khuwa chu adur khup maya re lo te a ru pui chu aron sur ta thluk mai le upain chapdel ru anti khani don hi kati venguta zanri ei kham hnuwa chuan a han ta deu thenom te po chu anan leng khom hloma tuma ngai thatak mele ro anom lo ma se ka phan lu tuk hlawin a be se om zong in min thamon hloma ka e ve mai maya ka benga chuan alut lem lo thung zana rei deuh hnuwa chuan thenom te chu an ho ta hlom keipo ka chaw to boka mut mai chu ka tum kamai mit chinga karil ruero chu a har tel tel mai sia tra hom mai te chu ka cha kani kamu hil trep tin thli chu aran thobu vuk tamaya thil ui thangrim chetak mai hi zandang zong aina sain aron nam ta huk mai le ti chuan le ipuka pangai mai chu kan fe kong lam tang chuan aron rum pheita
aril ruin kabahan haun sadonem min ti thla phan jele lau thonga min siam man hi kabahan shrem don chiang em atiril ru ni ome min ko nge in ka hria ka haidera ma se chaw tak ni hian min ko le ta man moin ka thowa khonwar chin kongka chu ka ba hong rok roka oi karai ama nge yani ahu nuang maya thisen na bolin aril te chu alo uai du maya ka hlaulu tuka ka trewa ka engma ka hreto lovani ka harle chuan thenom nu hian puan huin ka chala lo depa ipuka pa po chu zana ka muange khan ngal changnen alowin suana sa aril vel te po injam nuai nan muwa an soidanin asangal ka po chu thia ango hanlo hona anrima chhiadun toima wangin ipuka pale athi pui sangal chu ka mulovin ramdaya anjalta ni hatiani puka patha hi amange hi alo zol kawani ti hi a hretu zong te pom danani kan thenom te thi dan mak mual sei khuwa kanom lai niya kan khuwa mual sei hi in somriat vel kan niya kongpui tantlang khuwa ni in kanin hi khotopa ato bera dinga ma se kongpui tantlang hania wang chuan are ngai bik lem lowa kan thenom khuwa lian chung khuwa tang chuan chung ko pakhat hi anon pem lut vea kan vc te chuan in mun tur chu kanin pia chi a chuan an pe a an chung ko pa ber hi lalron ani nu ber hi tranpui niya fa pathum nei nau pa ber chu mai chia ni na ming chu zodin moi niya anau te pahni hi mi pa ve ve niya zodin moi nau hi lal hriat pu ani in nau pang a ve takania hriat pu na wa chuan aro nei ki ma om leya an chung kwa chu panga an ni ti chuan in te chu an han khor ve no noa chung kwa re thei ve takan ni khotlang mi pui te puina zara chuan anin chu nili vela chuan an sa zo ve ta abang le a chuata chuan ta pan manga a chungai ro chuan ti an mang thung ti chuan purona te chung kwa po chuan anin thar chu an lo lut ve ta an lo lu zana tang chuan ti boi tu an nei ta zanan mutlai chuan a chuat dap chu aron beng hor dot thina a chang le abang dap chu aron puar pop mai thina laita an han chun kwal hnuwa po chuan engma an mungai bok silo min an fiamani ringin an mu vele mai zela jing chuwar ma de wa chuan in hnoi lama chuan phun bulbul thom hi an hrele thina ni ome atu jinga chuan purona chu kanina lo lengin anin mun chanchin vel te chu min zo pain zan laman Thiltawn te chu miron thrila ke chuan tlangwal hoklak thil ti vel mai ni lo mo kanin huna hian kanom rei to hiu maya thil danglam engma hi kan hrengai mi a hleinem tin kalo hril maya ani po chu ngai thatak chuan a ho thla vele ta maya azan leya chuan thom chu engma an hreta lowa ma se zandar khat vela tang chuan an fanau pang ber ro nei ki ma chu khosik na takhian amana atlun hlur le ngal thenom parona chu ron chhobin na chhokna eitur miron tila ke chuan engatinge tu eitur nge tin kalo zot wata purona chuan kan no pang bera khosi kalo mole tin kan nu nen chuan kan zui thlabe ta an phapa chu alo tlun na sahle maya damdoi po chu mom nin kan pe ya jing khobarwal vela chuan a chhok ve ta ni ang chu arumri te po chu are fel vele ta ni apa in mamte a chhok to che ma han ti chuan ani chuan o are to in ka hria aron tia an khuna rizai pathum lai mai chu kan han hong ta ani chu mitmeng chen vek mai hin lo om reng maya min lo en reng mai a moi chu velam chu soi phei vek mai bok purona chuan boya ilana emati chuan ani chuan engma na ka nei lo hatia ti chuan atlun na sabok nen a chawani ang chu amu hil chunjom le tamaya amu thilai chuan ronrong pain a o chu mei cheo hi ang jok mani kan du lo cheu chuak ro ke manin kanom thei te chu ron tinok nok maya aw pa ngai chu ani hau lo chu amak na lai takani ti chuan ni leng chuan tho chuak lo chuna mu hil ta tlai cho e ma dewa chuna pa chuan avaina
alo mutuin alo thosak sak mai purona chuan a chaw ve le ni don hi tina kalsan le tamaya cho e lo hun chuan purona chuan zodin moi hne na chuan mami inaw kha kai tho to cho e yang u hatia anaw kai tho tur chuan pa pheya ma se arone ki machu alo meng pual vek maya thina rei to takang mai hian alo khong vek to mai au mang ang chu a au thut maya purona te nu pa po chuan va enin annu chu atap ngal hom mai ti chuan angai na hrelo tak chung chuan rone ki machu an voi liam ta ni ti chuan khohar in len le ria puite chu alo ngai ta khohar in ria khau soidan chuan ti boi tu em om lo ma se thi na tak taka thowak bakari te phun rimor muri te chu an hre thina ni ome chu tianga hun le ni te aliam zel ta ka chuan thom eng emo an hria ta ka chuan khohar in riak ne po rei lo te a chuan an pu chuak zota purona chuan a fapat ha thil ti vela ngai na hlau ve lem lo wa a chung te ro chuan an hlau deuh vek mai ti chuan zan khat chu ama ang bok khan in hnoi lama chuan phun ri sup ri hi ron chuakin chuat te chu zan lai a chuan ron bong zora bang te po chu aron puar pop mai ni ma se engma mu tur chu om chuang mi asilo wa hetianga thom na satak aron chua po hian keini lam hi chuan kan threwe ngai mi alowa purona soi hi kan riat chu ani mai zelani zana chuan a phapala nei chhun riat puya chu a tho a in hnuai chuan chukin in hnuai chu tu thlo te hian zuklain puronan boya no chho to a han te chuan kalu thlanga ka kalve don abula kom ve du aron ti thina nei chu purona thinrim chuan hriat puya chu abeng ta ti chuan hriat puya po chu aron har chuak vele ta chawani apa chuan engei muwa imumanga chuan a han ti thina hriat puya chuan nula ho hian miron ruai thla in hnuaya chuan leichunga minlo san vek zela kalve kalo tuma teina soitani a soizo hnu loka chuan a ngong chu na ti tatlat maya tuilum te chuan an han dep thina azia deuh hnuah chuan an mu le ta ni zinga chuan thawin thil dangnam engma chu a thleng to lem lo chaw te chu ein purona le pitran pui po chu fe tur chuan an chuak ta ni heti lai vel hian hriat pui hi kumsom pali ni to a au zodin hi kumsom parukani to ni hemini hian zodin hi milawa ein hlo ve boka tlaya chuan purona te nu pa chu hriat puya anom vak lo wang chuan fe hon hun pa ngai ai mai de wan honga inan thlen chuan hriat puya chuan a hmai vel chu alo hai rang vak maya purona chuan mama enga tinge khatiangai mai ti ran vak mai ni tina han zota hriat puya chuan nula ho khan lo lenga min chei saka atile tamai ni chu pitran pui chuan va phi fai va ro ti ya hriat puya chuan nula ho inan phal lo atikal mo mai ni chu apa chuan mama vati fai ro an bol mai che ni chu han tia hriat puya chu har thut ni om tak hian a thonu la a mai chu a va phi ta ni ma se are thei ta reng lo wa purona chuan eng chunge mon han hnoi sak cheo are thelo te chuan len poi le ngam don mi a han tia hriat puya chuan a moi em hi are pon re lo pon ka leng pe chuang lo wa a han tia rong te han bol zo a chuan cho te chu an han ei ta ni zana chuan an ina chuan leng lut neu te an nei ve a in leng te an han trin zo a chuan mu zai chuan rel ve le ta ni chumi zan chu an chaw ve deuh nge an mutui tlang kher maya zanlai dar khat le chan ve vela chuan in hnuaya chuan thil ri dup hin hria purona chu thawina zuk en nak chuan an fapa hriat puya nge mai chu bana chuan le ling zong lo omin luru ke vek hian alawin rul puinu din ngur mai ni chu purona chuan vakuai thluin hriat puya chu lo thi fel der to maya khotlang mi tlom ngai te ron tlan khomin an han boi pui fel hnuah chuan khoharin lama chuan nu le pa chuan leng khom ngala hriat pui thi dan chu makan ti tlang hle maya an soi du hle mai bok chuti chuan hriat pui po chu voi liam lo ni ve le ta ni purona te nu pa chuan an fa te pahnih ngot mai thahnih chung leka an chan chu an tuar na kher maya ti theila chu om der silo mak ve deuh chu rokima thile hriat pui a thi hi thlabial zan ve ania ti chuan khohar in riak te po chuan
ama rogima thia an thom rian mak pui pui te chu an hrele ta fo maya ariakin tu ka chuan tlangwal upalom to pahni ti lo chu an puchuak le ngal ta vek maya tlangwal aria ve te chu khiang zama le lian moi ten nia an ni hian an khongai ba ka an thaba lu tu ten lawa an ria pui sham shamani zan ni thum vel an ria le nuwa chuan zodin moi chu anin riak pakhat jok chuan amo I mai ta tran tariau maya ma se kumlama anin thlau ema bang chuan engero asoi ngam bik chuang lo mutpa hian zodin moi chetlalai te chu alo thira moi chu atin munom chu ati vong vong thin khop mai ti chuan abula chuan adu tho chu a hril ta tok maya zodin ni po chuan bial pa alon nei ngam lo tho chuan lo changa thadeu chuan ain tha then le ta mai ni ma se zan kha chu khiang azok chuan zodin moi chu thlir mek lai chuan kom thlang chu thli tho bu bu kang mai hian aron ri sung sung maya khiang a chuan zodin moi chuan lo arin te reng nen alam ron hoya aron nui vak pa hian zanina ka kalsan don cheu hatia anui vur maya ma se ngai thalo nei em pon nei chuang lawa zana chuan tui takinan muwa hemi zana hian pakhat jok chu khom puya kalawangin aron riak ve lawa zanlai dar som pani le achan ve vela chuan an kongkhar in hongri chu an hria an tho ngal thap maya laite lain an han chhun chu kongka chu aloin hong nge maya pona chuakin a han chhun kwal chuan in chunga chuan zodin chu alo thutung ut maya purona chuan ram hoin ha thoni chu aring ngal mai ani pitan puila chu atapur mai sia puronan mami ron chukro khai han ti chuan zodin moi chuan thuai mel takhian aron tum thlat maya atum thlakna san te reng nen le lo thlengri chu azoyang reng hle maya nui vur pa chuan in chunga chuan waklutin banga chuna ban kwal tui mai ala nui uar zui le ngala ti chuan a hnu rei lo te a chuan zodin chu khan chuka chuna thutung ut maya apa in lo chukro mami ati po chuan en ngai chu enin a thureng maya apa chuan bible lain zodin moi thil en reng lama chuan kalin a phanu mu tur chuan bible chu a han kenga heina tang hian chuak ngal ro a han ti thot maya zodin moi chu lian zet mai hian ron menga amit te chu a thler bel vek thei amit mu te chu uai purin a ron zuang thla pona chuan chak taka wak chuakin kom thlang huan lama chana wak liam ta thuaya khotlangin azana zan chuan kan zong ngala kan zon fe nu khowar tir lampanga chuan lunglian tak neng hin alo boka aring chuatliak ti hria tak chuan a hmai lam chu van lam chu alo hoiwa mai tlangwal te chuan an pa hmuwa khoi ma satu ni po chu an hre tlang hle maya zodin moi po voiliam ani le ta mak tak mai chu zodin moi thi jan hi thabial zan thawani pitan pui chuan afa te zong han chan ta chu a hri po se lo ta hle maya ina chuna om chat maya thla te lo ve chuan aizolama indian tir tur chun an kala doctorin dam doi ei tur te lo choinan ho le ta ni an lo ho ni hi inrin ni nia atuka chuan bial tu pastorin kan khuaron tlolai ni boka purona chuan kaushan committee le pastor chu lenga chuna som tangot maya tlailama chuan in kom hoin an chung ko chunga thil thleng mak le rap thak tak che chu an soi howa a soi jong po chuan tuana hle ti hriata pastor ho chuan tong trai na te nein purona nu pa po chuan thla chu amon mel to khop mai atu zinga chuan ka juk leng le a zing tin hi an chia to tang khan kal leng zia thina ni purona chuan an thla muan thu le eng thom ma an hrian ngai to lo thom min lo hrila keipo chuan kalom pui hle maya ma se hlau thon pakhat kala neya zanin hi thlabial zana niya ifa te po thlabial zan zela an thi kha zanin chu kanin lama aron riak chho mai ula tia kan som chuan purona chotlam atlom ngai deuh nge engem kan ti to lowang pastor ho kan tong trai tang khan thom po om ngai to love tin tran chu lo kho thlat maya keipo chuan patling chu tiang taka hre chuan som doi tina ka tin tabik lowa tuk chuan ei te hunta ka chuan kan ho chho san le ta ni ti chuan zan lo ni chuan purona te na chuan kan upa chuan kan juk lenga dar som thleng kan juk lenga engma thil dang lam po kan hrelem lo ngai thatak chuan kan in trin san ta ni
atu zinga chuan purona te na chon leng tur chuan kan suk chuka thawm chu alo re thap maya anna tholo ani don hi tin kan ho chho san le ta ni dar ko thleng vela po chon purona te nu pa chu atuama anna tual chuak lowa an mei khoi ma po mu tur chom tak lowa chuan ka ngai chu thalo hle maya purona te na chon chukin ka juk awa chunglama kongka in kal tat mai sia min chang tu anum lo bok nen thenom khoweng te chu in ko khomin an kongka chu kan ti chia kan lu ta ni in chung chu lo hnok kher maya engma chu hmuna omlo ani ber maya thinrim taka paidar hi ang ber zo kani ti chuan khumlama chuan kan juk lu ta purona tinu pa chu in kuarial hian an lo muwa alan dana chuan an thi to nge ani hmel kan han lak chon dona chuan purona le pitan pui chu an ban ru ve ve le an mal pui ru le an ring ru chu lo tliak vek maya khoi chu aba han shom te lul mai em zanlama khan eng thoma gan thasi lowa amak chu kan ti tak zetani ti chuan purona tunu pa po chu kan hui liam le ta anin mun hi tun thleng hian tu manan lo le to lowa athang la mai ro in panga vel la chu ading ve le to ni dam lai lu chun wangin ain ok hlum siam kimale du zwal te zanjen lung chia thlak tak mai le hara pomru tak mai hi tun rum chu in ngai thale don te ang mangai na hi chuan huam lo le zuam lo po hi alo nei lawani yange siam kima hi tlangwal kumsom ni palemi ni in tlangwal hoi har le hrisel ve tak mai ni ya zirna lama po zir sang viau mai bok lekha zirei wang hian mei chia hi angai ven har viau maya atlangwal tan tira bial nu kar khatbel anei ve zok ti lo kha chu ale khazir chung zong hian han soi tur mei chia biak le akal pui tak hi mu tur hi om lem lo boka ale khazir lai chuan middle school zirtir tu aron dir ve chu anlak pola tang ta hlok maya thingtlanga khopa khata chuan om dona amala miril ru hrisel ti taka thingtlang lama hanom po chu hrenai emani lowa how to ten zom turan ti nia chuan school thar po chu azom ve ta chat maya thil dik nai nami takania wang chuan ambuda ompo hi anwam le maya om tira chuan pa angreng dewa azon te na chuan omin kar khat nu vela chuan in lu tur te muin ama chuan in chuan lu ave ta ni ain lu na tela an lo fel viau maya reilawa anin nel viau mai bok fanu nula thazuali laitling le mel chem em lo anui deuh vera vera wanga duam tel tak chu an nei boka an famal ani bok nen duat po an duat hle ani chutianga tu zana nula le tlangwal in mutaji mai chu siam ki mapo chuan aduina ngai na chhotan tario maya are ta ka phei chuan avei ta veng veng mai arin ruwa mei chom chun chu thazoli chau chu nia thazolin amel dan le angai sakdana chuan a holo ti chu a hreve nen zan khat chu in khoma chuan han somin an pahni chau chuan an kal dun ta nula bengai hek lo le a huai sen na zong zong som khom chuan thazol hne la chuan adu thu le aril ruwa a cham tlut lut thu chu a hrilve ta sap maya thazol chu lo nui war varin ichiang chi amo a han tilet sapa siam kuma chuan nangaya han than tur ka hrelowe ative tlat maya thazoli po chuan o lo poin anin ngai zong chu ani chhota ni siam kima hian bai kanaya an sikul exam chon lai te chuan a ho ve thina ma se thazoli nen ani ngai zon ta ka chin chu a ho ngai tami alo mai atlei em ringot mai ni chutiang chuan thakhat lai mai chu anin zui ve tareng maya siam kima po chuan ngaya anei chho ve thei tran ta athuam nobal te chu thazoli chuan alo su sak vek zela alom po chu alom ve thin viau mai thazoli nu le pa po chuan siam kima chu uyai na em an nei lowa an fanu khosak dan po chu anen liam thei viau maya thazoli jok chuan chua atum lo moti mai tur hian angai sak ema chutiang chuan thanga lai chu anin zui tak nuwa chuan siam kima po chuan thazoli chu an klama Christmas mang tur chuan ho san ta ni a ho do na po chuan thatak chuan an line beranga phone te la omlo nen ngai thatak chuan siam kima chuan ho san ta ni an kholama
mas aman po chuan nuam ti na reng ane lawa thazualingot chuaril ru lu tu berania kumthara chuan arang nama chawa na te hanei ta ka chuan in nei puya som ngei po chu tumani aphuro viau to mai kumthar nu lo ka chuna chho thuai ta renga ma se arin lo tak thila hantong ta tlat mai le thazuali chuan pasal choro san dai mai hilo ni fa thlangami lai choro pai to le ngala chu tiang te hlei chuan aril ru chu tina hle maya khati hun chung zong zonga bum alo ni reng mai ti angai tu le chuan aril ru chu ana hle maya angai tu na te chu ajing mup mai school an lu chau tia chuan kar khat chol lai na hole taria a chung ten a chan le wang an han zo chuan thazoli ne nan chan chin chu atir te tangna soi phai ta vek maya ama po chu thol hok chuan a hriat theya zanlama chuan in khom ba na po chuan leng lo chuan room lama chuna toma jing chu ai hun thleng boa siam kima alola tholo wang chuna pharnu chun va kai tho tuma aruma waluta au alo in khai reng chu awa mutani a tre ngal tuara chung te po chun lo phei ngal thuaya an tre teng tung maya anami pa le pa chuan an na thla a in khai na chu alo rai to nge ni ataksa po chu alo dai vek to mai le alo khong ti towa anek tai chu in khai na chu na lo manga a in o hlum chan chu nu chia nei lo ma se a chan chin ria chuan an hre thiam deuh thu mai ni chumini chonulama chuan siam kima po chu an vui liam ta ni siam kima chu a chol hadam ta hau lo maya anina chuan na lo hian thom chu anei fo maya atirlama chuan saju le ran nung eng emo han ni chu an ring bera kara liam atang chuan aron chena le ta sau maya aruma chuan thom chu a chua de bera a chung te chuan siam kima han tabri ni om tak te chu an chele thina trong china nen chuan be ve fo ma se are hlei thei de lo maya heti mek lai hian thajoli po chuan siam kima chu alo mu ve thin boka a soidana chuan katui choi olamin kongsira thanga milo en reng nai chu ka ba muwa ka hlau tuk chuan katui ko lai po thlau ngalin ka tlan che ngala ka zu khoi le zuka milo nui vorpur mai ni kanin lam chu man mo takin ka pan ta ngala ni tina soya a hriaten an soidanin hemi jana hian a hlau em awangin amu hil theilo pa anau pai po chu a nuwa chuan a chiat pa tang he ni nan soyani thazwali hian voi khat mai po ni lo amule ngala a voi ni muna chuan siam ki ma chu amanglama chuna lo muwa siam ki ma chuan nun do manun tira tumpik lo thu chu halo hrila zanlaya chuan mang chuan ti harin a han men chuan an khumbul maya siam ki mani om tak lo ding reng chu a han muwa aw ngal thot maya anpa lian sanga po lo har ngalin aron ku awata enge ni a han tia a han zo chuan zuali chuan siam ki mani om tak a mun lai chu han ko ka siam ki ma ka mo atita top mai ni tu mala mo tur chu anam der box si lawa thazwali chuan chiang tak chuan a mulo nain a mungei chuan in hreve tlat box sia an pa chuan ingai bel mai ni kha lo la i mu to lo ma yang ati chuan an nem ve boka chong chana te mangin an mule ta ni avoi thum mu na chuan anin noya vok chopeya kal chu a vok chopelai chu siam ki mangi chuan lo en reng maya aba mu thut chu a tre ta tuar maya atlan chho ngala aman molu tuk chu in chuina tluwa rang taka thole ngalin atlan chho le ngal lok maya a thleng chopa a chung ten an zuk en chuan engma chu an mule ta chuang mi alo thajoli pum chu rei lo te a chon ron nain ana ti ta ke ma chuan damdoin lama in phorin damdoin an thlen chuan naw pai chu a chiat ta ni alaina tong viau maya khatianga abok chopein siam kima a han muthut lan chia atlu khan apum chu alo lian ve to nen a so alo nia hemi nulama hi chuan voi khat ma mule to lobani an mani lama che dan hi han soi chun zomila midang dang soi nia wangin hriat dan le ngai dan ero asang deuh theyo me zan khat khohar in riak po an riak to no zan ni na vela chuan anu zan jung chuan a mel chu a mu chi alo nain siam ki mani om tak chu
an tual ko chunga athulai chu han hmuwa siam kim tia hanau chuan siam kim ani om tak chu anu auna lama chuna hoi thla anu chuan thlaieng ring mai ni awang chuna mel chu amu chiang thei chuang lawa aruangam le achevel chu siam kim achi achi ani na hrethung voi thum ve lai au hnuwa chuna chung te po chu aron tho ve ta boka khwarin riang la chambang pathum po chu ron tho ve in siam kim anu ina chung te lam a hoi zok hlana chuan siam kim achu lo bo le man ta ni awm na lai vela te chuna han kala tuma hmu chun nei lowa rei deuh hnuwa chuan in lama chuan anin zui thlata hlomani in chung an lu hnuwa an han soi zui chuan nu ber chuan a hmu chian thu le siam kim ange ani thua soya voi thum lai mai au hnuwa a bo thu chu soin mak chu an ti tlang khop mai thom han soi hi chu om thin ma se ama tak hmu chu ani bak chu an la om lobani chu tianga siam kim a chanchin an soi mek la chuan ui chu an ron bau chu a chu maya a then chu anu ru aru amai bok siam kim anu chuan mu le in bei sei deuh chuan pon lama te chuan a han chuak le a chumi jana chuan engma chu mu le talem lobani azan le a chuan anu bok chuan siam kim a thom chu a hre le ta amu hil deuh chowa mut po alamu hil nget lawang tia chuan siam kim a chuan kanu ti hian a ron nawa a har rang khop mai angai thlawang wanga voi khat chu a tho nuwa chuan a ron au le a midang ti har lau tak chuan pon lama chuan chuaka a phapai na ron au na kha in hnuai lam nia hriata wang chuan in hnuai lama chuan a chuka a zukal kual vela zoite te chuan a phapa chu au ve rek mai bok ma se engma chu malo a mulowa in hnuai lama omlai chuan an kot lama tang chuan siam ki ma chuan a ron au le ta voi ni lai chu a ron au le ni ani po chu man mo tak chuan tua lama chuan chho ta nga la ai ria chuan an pa chu ron harin aron chuak ve bok tua la han thlen chho po chuan engma chu han mo chuan ei lowa an pa lo chuak ne chuan siam ki man miron au thina ama la chu kamu thei reng lo halo tia an pa chuan i velu tu ka ni kha i beng cheri ni lo mo halo ti chuan siam ki manu chuan ni lo ka hria tira tang phei chuan voi nga lai min au to ni halo tia an pa chuan ti to in chung lama lu tila mei te kan nu nanga kan ngai chang le don nia mama hian sai du te po nei ni mai thea sina tia in chung lama chuan lu tin mei te chu an han nu na an nu pa chuan mei lu ma chuan an thungoi ta wanga siam ki ma pa chuan siam ki manu bula chuan mamanu i hresual chu ni silawa mo ava han re re ve mo a han ti lea siam ki manu chuan hresual lo ve in hnuai kom lai pon hoi ni lai miron au le lom kabula nge hian soi du ane ni lang lowa mu ro a han tia an pa po chuan thin ni thei nia hriatin amut san ta ni siam ki manu chu ta pa chuna ma chuna thura na afa pathi dan te hangai tua chuan thil phel lo tak chu awmani ringani afa pa hria danin minun ngil takle aril ru hrisel taknia hriat laya chu tiang ti du khopa aril ru tina tu chu a hriata chak ve hle maya angai tua tlut mai ni jing khobar thlenga thut nuwa po chuan engma chu hreta lowa ma se abe se nai ro chu bo pha chuang hau lowa afa pa chu zan lama mu nge chu tum le ta zanalo ni chuan a papa thom ngai chang chuan khuma chuan mu meng kar maya a papa thi chan hriata chak wange amut po chu a chuak thei de lo mai chumi jana po chuan chang hlo cham le ta veng thlang lamanu la pakhat rin sang in ti chuan a zan zung in siam kima anin lampana kal lai chu mu ni ome a hlau vio maya zun po zung lo na tlan lut le ngalani atu jing lama chuan rin sang in siam kima ha mu thu po chu thang hloi maya an khotlanga chuan arigna arei ve ta nen han hlau tok po chu anom ve nu khial rengani rin sang choidana chuna mel chu amuchi abik lova ma se kaldan le athuam no in bela chuan siam ki mangi ani tho chu asoya athuam no hak te ha soi chuan siam ki ma thuam no ngei chu hani boxia amak ti lo chu soitur wak po om lo ani bere anu chu akhongai thak ta ber mai afa pa motum chuna hun chu mangra ni ta ber maya zanlama te chuan kholai te chuna wa kwal thina zan thumlai chu chu tiang chuna wa kwal to ni azan lina tura chuan an pa chuan zanin chu
mamanu chuak bik to lote ifapani takzet zongin motor chena ma zo khilo kalem emang atita ka chuan anu po chu achuak ta bik lowa zana chuan alo chawe to nen amu hil ta thuaya chumi zana chuan siamki ma pa zok chu eng mongai to jona mu hil thei reng lowa ain le ta in le dringot maya zandang ang lo takin siamki munwe ro chu amu tui viau mai thong zanlai da ni bela chuan siamki ma pa zon ram thiar chuan siamki ma chu an ko ta tanga hlabak lawa chuan veng chung lampang pana cholai chu amu be tlat maya audu lau chuan fiange tum chuan chak tak chuna zuita awum phak thei reng lawa akal chak baka ashiat lo lai chuan anin kar la zong chu awum hlok chung po chuna ngai reng mai koya aliam chuan amu thei talowa atlan chuna tlanta koya han thlen chuan siamki ma chu amu chhun zom talowa kong chu veng chung hual vek chuna zuwa ma se siamki ma reng chu amu le ta haulowa abeidon santani siamki ma tak tak ani chu ring chi alowa siamki ma pa chuan arin dan tak anuwa soile na chuan ram huai an fa pa nga ronin lanin an chung koran ti buai tum chu ni na ring tatlat mai thong ina thlen chuan siamki manu po chu ron tho veya apa sallo omlo chu ron tho chuakin alo zong deuh hi lo ni an pa lo honga mo chu akalna te chu lo zot ngal thuaya siamki ma pa chuan puro siamate bok aron tlap heya kangjurnam thiarin ka hmuwa in thleng ka ba phei sakalo mole tin lo chang phelet maya athil ti dik tak ril chuan pui chu a buai pha le chu a hlau ni ber mai siamki manu po chuna oi ve maya an mule ta ni chumi jana chuan siamki ma pa chu muhil theilovina tlaiwar thak renga chuta thang chuan ni po chuan fia chak na ril ru chu apo ve ta tlat mai bok azan le a chuan muin ring tak chuan po na chuna chuak sek maya mut hun pel to thleng chuan ala chuak sek mai ma se engma chu muleng lowa zanreya chuan ui ho bok chu thlan molama chuan anu le taru ro maya siamki manu chu aran muhil alo muhil le to engma chu hreve lem lowa siamki ma pa chuan siamki ma muin be sei tak chuan thobin ui omna lama chuan apan phei le ta thlan mual thin ma dewa chuan ui po chu an lo om sup maya an lo u to lem lo thlan mual thleng chuan vakalin thlan muala chuan awa thu ta reng maya a thun reng nu po engma mu tak lowa chuan a ho ve le ta thom dang han ria chhun zomero anei ta lem lowa muhil thelo chuan siamki ma chungai toina tlaiwa le ta thak mai ni a thil ria le thil mu te chu hun lai chuan tu ma bula chuan a soi du lem lowa an chung ko chu min an thin rik chu hlau dewani anin riak te pathum te po anin pu chuak ve towa an chung ko chau chuan zanlam hun chuan mang to don nen an khuwa chu a haru ve ve maya anin riak nu khoi anin pu chua zana tak chuan ina chuan thom chu an hrele ta zana chuan mei han chem ri ni om tak mai hi zana chuan mei han chem ri ni om tak mai hi siamki manu le pa chuan an hria an fa te ro tui tak chuan an muhil thung siamki ma pa chuan aba bi dak ka engma chu mu nei lowa tho chuak lo chuan an ngai tharen ro na chem theya mei han chem ri le thin po chu a hre reng mai ma se tu ma mu lo wang chuan a tho chuak du bik lowani chai che te chu a khal ri le era karak thina chu ta chuna tho chuak ta a han tho chuak che chu tlan che thom ni om tak chuan a ringal khut maya in hnuai lama chuan tlan lu thlani chuan an hria pona chuakin a zui ngala engma chu mulowa in hnuai lama lai chuan in chung lama chuan mei chem ri bok chu an hrele ta siamki ma pa chuan anu hne chuan hanente ta hian kalo chang anga teya siamki manu po chu chhongalina han ena thom chu re mak maya in hnuai lama chang tu siamki ma pa chuan engma mu chuang lawa an nga wang nu po thom an hria tak lawa chuan in chunga chuan lutin me an chema meiluma chuan thodun le ta soitur po chuan hrelo an thungoi ran mai an thut ngoi reng lai chuan in hnuai chuan dim taka han kal ri le hrat thom chu an hrele thina siamki ma pa chu tlan chuak ngalin mu chu jok nei ta lem lo an kom thlang kong lama
man mo ta ka kal thawm chu an hre chhun zom ta ni man mo deuh chuna le ta nga la thlan mual kong lama siam ki mani om tak thlan mual lama pan lai chu an mu ta ngalin thlan mual aluni mai nen a hlau le ta mu tuma zon ngel po chan mu zo le ta lowa be dong bok chuna ho le ta ni anu po chuna lo lang a krenga chan chin a lo zo chuna ma mu lo thu bok chuna chang le ta ni thoming ma hre ta lo chuan tlai wa le ta thak maya kar khat lai mai zantin an ngai chan nuwa chuan siam ki ma thom le ama ta ka po chu mu tu le hria tu rom ta lowa chuta chin chu are len ta ni heng zong zong hi a hnu kum khat ber liama pa ber chuan a soi chuak ta chawani ka Thiltawn ve chu bai minga kum sang kha zakwa sangkwa pakwa khan poli kan ve towa kum som kani kumani November tha kan exama kan khuwa hi primary school exam mun hani awangin a chhebela khuwa roll book sia changkon phungka le kan khuwa school pathum te kan exam te kan zo nuin khwal khuwa mi te chu an hodar ta sang maya lung po leng ve du phian mai chollaya chutia khochunga omreng chu ni nom tin ka chung te pui turin lawa kariak lut veya kan lo ra le lam chia chu khan ve kania amin reng thina wangin thom hi re vak ngai lo kan lo omna hi phal sang ram mi thi kho kham nuai aral chia phungka ram ni thong si ania kan khuwa tanga kilometer somni vela hla omani ala thami mawang hian riak lo chuan kan kal ngai lowa kan ral kham chu kan lo nei nei kara min lui chu aluang tlanga chuta kariak ve ta chu nuam ka ti le maya achangin thian te lawa te kaleng thina bo sang hun lai vela chuan kanu le pa te hanin dam lo chok de renga min pui turin kan chung te po chun lo kal ve ni a hu ho chuan kan thok so ta khop maya nuam kan tin kan hlim ve le maya zan thlai nga hlim takin phasuar chunga kan lona lam pain bo te kan chil thina bo trin zanga lai kan thar ve ni bo seng kan zo to nuwa chuan kapa te nen chuan luya kan kal hloma sanga man tur chu alo tam ang reng khop maya kan man ho chu thlai chu me than kan hmang nga la atui khop mai kala thei ngil thei lowani chumi nuwa chuan ke aya upadai kapa koi pa mizowa chuan thian sabeng an ti chumi phapa nen chuan ho dun turin min tia anni ho chu anariak don thunga bo fai kan phur khop to kan phur nuwa chuan ho turin kan chuak ta ni chutiang kan kalzen nuwa chuan nga pui pik de mun kan lu ta helai mun hi chu chuna po thim khup thin kha niya thalam dan nga vela phei chuan hlo om ve san pa shimani heti hunlai hi kain ti hoi lai ve deu ni awangin kain ti pachang luya ngo kan kal chuak chu ka thodeb de mai ni kalkong hi a ha thlak le maya a chho sia konga te bok sia tlailama chuan kal har sa takhi niya are lo te kan kal le nuwa chuan ma huna kan lut le a kalphim khor chuangai khop mai analina oi bok sia tluk mai pol sam takani phal sang kong kan po nuwa chuan ril ru cho veng maya kan chau deuh to wangin re lo te kan chola kan cho phuna chu kan bar dun le ri kan kal le nuwa hian ka hlo ringin fiam thu te min tho pui wak waka anno pan laya alo hoi thin zia te min hrila kan kal so ta le maya kong hi chhovek ni ma se kong pui kan po to wangin kan thla chu muang ve ema la sa zai pain kan khek ve tur mai ni zandar sari velin towa athim towa kalkong ro chola hria thei thung heti hunlai hian Christmas an hai to wangin mi te chuan mamo anin phom khom na sa to hle maya kan thlang lui kor kanom na tanga metar zanga vel tura chuan chiang ai hian thomar nom ta chu thom chu kan ngai tha chianga alo chuna khango ve kan sia khuang ne nan zaya an tui mel khop mai an zai zau hi an zinga tuima ber chuan thuwa soita an tong hi mizo tong an manglowa kanuna bulvela mi te ho tong lani hek lowa launa chang po se lo chuan kaum reng maya kau chu thilam zia ka zota ani chuan thil ho mai ni thoin min changa zo zui te lo chuan ngai thalo na po nei chuang lovin kan kal ta zelani
thom chu angai chon la reng maya ke chuan ka kal ke ni chuan kan kal san ta kan ma chuan kan khot han mual hluya oma bong kong lian tak tak atama wangin a thim khup thina abula chuan chon puya oma adota chuan thlan lung sang deuh in dot zui mai hian a ding hlom helai mun hi chu ni danga po kalo tri ve em thin kha nia hemi jana zet hi chuan a hlom dan hi ana mai lo hle maya thlanum na mun hi ruamang hian a le ngala khothima to hi chuan pel hi a hu purem em thina ni lau chung chungin kan pel ta rama tuna zet chuan hlau tur ka nei ta lo chuti lai kalom zia mai chu soi hian a siak lo wang kan no pan line kan rolu te hian thlan bul vel la zian soi thina pasal tha pakhat po thlan bula tangdam hoina zuya chu pa chu athawa mana hoilet lovin ina thleng zake an ti te chung te chu ril ruwa lo bok nen khami tum zet kha chu ka hlau ve khop mai kanin chu dariat le chan ve la kan thlenga thlan mual kan pel nuwa kha chuan kan kal chak boka niang kan phur po kharit lovin ka hreve kani kanu hena ka soi chuan ina ho chuan an lo oi vak lova niang chu an lo ngai sak vak lova chu wang chuan ke po chuan enge mo mai ni karing le nu nuwa ma se ka kalpui kapa thian pa phapa chu kan thlen jana tangna khuwa sik nga la ke po chuan ka hlau ve khop mai ram hoi te hian in khom pui hi alo nei ve thina niange te ka ti ta vel mai ni ka Thiltawn tlangwa le tilo chuan thim tham le tharau lam thil hi ka ngaina te chiam lawa ma se hunola ram kal le chakai me cher chi ti vel ro nuam ka ti viau angloya ahminga veng chunga tlangwal rol thar ni chanve ta ka chuan mithi na ariak tur hian inbul hnai ni chuan chungte hian mintir ve je thina kariak fowa halona le nuam lo tina pakhat ma ka nei ngai lawa ril ruin angai tu lo bok nen han hlawna lam reng hi engma ka nei ngai lawani man kum mars tha khan kan thenom luka hian mithi kan neya ka thian pa nen hian riak veila tin kan riak du na zan meng rei chi kani ba ka mutna han son thut hian kamu hil thei ngai mang lowa zandar som ni achan ve a chuan riak tur ho chu kan kim vek towa light kan offa mut pain then khat an ti hloma kan thian du ni ro chuan ngoi rengin phone kan sik dun mel rengani kan ria puite ti thom chu are tela sana kan han en chuan dar som pahni alo ri trep to mai ka thian pa ka ba en chuan ni chu alo mu hil der to bok keima chi a hi kameng to lo ni kamutla chu a chuak lo na samai sia ka phone chu ka ta mu thil ka tum ve ta ni ma se omziam lo kamu hil don chuang lo ti kha ka in hre chianga in chung lam en chuan ka kha fuka thom la chu a rem mai sia keima chau chuan kameng tareng maya sana ka en le chuan dar som pahni apel deuh hreta karil ruwa ngai tu na dum lo deuh mai chuan mun chu aron lu tran ta mutram katuma ka thei thot lova ka zon chuak lu tu jung turin ka thowa toilet lam ka kalkwal ve lai chuan kan munna bul lu kongkhar han chua pona wazun mai kha ol samjok to na ka theta wangin pona chuan ka chuak ka zan lai ngang ania wang chuan thom chu are tha khop mai ka jung zo in chung kan lut le tur chuan mithi thalak ponan tar chu ka muthut mai bok nen alo nui sang maya milo mel chiang mai bok sia ka phu chiang kher maya ina kaluta nuam lo ti rukna ka nei thanta amen chu ka meng rei thina ma se hetiang emak mu thei lo hi kala hringai lowa thil dang lama omti karing ril ru hle mai mu chu ka tum non leya ka ching luya karil roi ro chu ameng kok thung chuti lai chuan thom dang lam ka hreta kong khar hi kan venga chuan mithi in ria puina kan kal ngai lo tlang puya hemijana po hian kan kal lowa an kong khar po hi lian deuh tak le ri tha tak mai niya hon le khar zong po nam liam mai chin bik lowa kong khar chu voi ni nam ri nge ani thila chu athoreng reng si lowa ba ka zon zo khan ka khar chip travek sia
kamut na tang chuan ka hanen thua ka kong khar chu aloin hong kaw vek to boka anu dewa chuan kom thang ui chu abau ngal thot mai bok mishing kal thom reng reng om bok silawa ka ngai chu thalem lo ka hlau ve ang reng khop mai ma se kalain ti pachang ve sham ani chuti na kalai chuan kanmun na bula pa pakhat riak ve chu thok le khata aron tong waya arak chel chul maya aril ru chu ati ha dam do ne mo ti na kala in are le dai mai bok sia hetiang reng reng chuan kamu hil don lo tlat te in kanin chu a hnai tho wang chuan chak dapin ka tlan hoa ka chung te an lo mu hil to ka kai tho ta tok maya soi tur chu awang do viau mai thla sang han ti ngut la ka mu ni zeng po ni si lawa ina chuan minute nga po kalo meng pe reng reng lo alo ni sia he ka Thiltawn hi thla sang ni ani e ka ti ho lawa ma se min zem tu hi omani ti ka hai lawa lo ka tum hle boka ma se kei tlangwal ril ru hi ati za ve phatlat ani ka Thiltawn makani ve mi awangin karon ser ve ni e kum sang ni kum kha ni ta in ka ria kanu hian leipui mun chete hi nei vea school chola hian kanu chuan kanu naw hian min ruai ve thina kan leipui mun wawa hian luite hi oma chuta chuan khualum deuh chang chuan kan vain bual mai thina voi khat chu chhun cho kani lai hian kan vau luite a chuan naupang tap thom le mi tuemo phun ri bulbul thom hi kan hreta ni kan choi lai chu kan han ngoi thapa kan thlam bang nam thak ong atang chuan kan vau lam chu kan han thlira tuma mo tur chu anom box si lo kanu chu thilom zia kan zota ani chuan engmani lawang atimaya keini po kan ngoi ve le mai ani tlai lampang ve ho hun do na chuan kan vau luya chuan kau mei chianen insil dai turin kan pan pheya lui kan han thlen chuan tuilo kho thlabul vela tuilo hlingte chu alo nu phut mai hi lo ni engma se thiam ve chuang hek lo le kanin bual zo chu thlam lam kan pan phei le tamaya kanu po chu ho mai turin ai ma chuan an na chu alo rem fel ve me ka ti chuan kan ho ta in kan han thleng chu mak takani kau moi chu alo soina samai hi lo ni ama po chuan reu matingang maya cho po ai hlei thei mi unawa kanu mang ang chuan kau mi pa le kan mak pa chu akawa ti hian thua hril hloma trong mi lovin lo waw tui kha wada ula in lo holama po inon trong mi turani lo ti na hrila atu jinga chuan kan lo waw tui chu an wadawa in an lo thlenga kau mei chia an han in tir chu mak tak mai hian a mui soi zong kha are henare ngal vek mai ni kanu chuan ti hian a soya kan lo wawa tui kha si ani kha atui po tlemin al kha ati ani phei chuan thom kha alo hrengreng thin alo ni tunge niang ka hnai ve tak tak hi min boral san tu hi an tam to ema pakhat phei chu adam lai po min ti thai shat mai hi niya min boral san na po anarei lem lowa ni khat chu kapitei hazin dona wangin kaputean alo riak tharo min tia ka juk riak tha mi khwal khuma min mutira kamut nuwa kamut na ngai lo ni bok nen kamu hi lok thei lowa ka earphone ka phora la ka ngai thata ni reibak lowa chuan ka hriat lo hlanin ka lo mu hi la ka beng ding lam bula hian phun ser hi ka hria ka har hlol maya la lo line play ya amak chu ka ti ve khop mai light an lo off vek to a la chu ka offa ka zun chu a chhuwa deuh wang chuan ka thowa ruwa chu alo su na samaya trek chu atla deuh reng bok chauka ka phei chu kan phone cheda chu alo eng wa maya light kon phei lo wang chuan poi ka telem lo khopa ka zung zo chu kamule tamaya kapitei alo ho nuwa chuan kanina ma ka chhole ta ni chaukalama ke main kamua midang zong rum laman muwa in pahni kan lua kopa pakhat jok chauka kan hmanga pakhat jok ruma kan hmanga ni zanrei dar som pakhat linga vela mut katuma ka TV en lai chuka ofa cable ka phoi bok kongka chunglama ka kala kamuta ni jingdaru vela kanu te tong rin min ti hara
TV point off na nge haron tia ka hoi chua ka HBO channel alawin chua kanute chuan remote atangna ofa chu vele kanute engtin ngei lo lu ka ti nga la kanute chuan kongka poi kal hlei nem ti ringotin min changa engma chu ka soi zui du lem lo khata tang khan tha hi anong ve tak tak ti ka hre chianga kau boral ta kha kan bula hian alo om ve reng ti na im niang le ilmak mania kan TV en la ya thilmak de mai ron lang zoi maya chu snake me na ni chu chuan ka ngai to na chu alua choma thak maya kumsang ha jakwa somha pathuma barma sipaya hanchang pushilianan hetiang lam hoi chanchin min hril ka hre chuak rol mai bok luakel samtro je tatar to chuan aton ni chialo ma se a thian pai na hrilani miawa amak em kati saktangut mai ni heti hian a soya barmarama kan sipai tran lain China kan kapa kan ramuwa chuta chuan ka thian pain an khuwa thil thlenga soya ni khat chu ka thian ten sakhi an changa han ria chela an hlo chama ramar pakhatan mana chu an bu kianga archangkom kung an kita azik le ra chu ramar sanen an chhum hlu maya asa chantuin sasa chanatan archangkom kung mangboka asa po ashing hul nge ni ti chuan an han eya anei zo chu midang pahni chu an luak chiam maya pakhat jok chu amuna thingalani pakhat buk ngak jok chu aruma alet tup maya kataksa hi athak huai mai tin ain hiana chu ke zung pui tiat hian aron bok chuaka adam la chun bera chu zual kobin kolama atlan ho thei ta mani khwalu nuwa chuan asoi tura soi zo chi achu atlutop maya athibe ngala asoi na mun lampan chuan atlan khoma taksa in hiat chia machu akonga chin noi lam rul puya alo changman towa thi po alo thi fel der to anzon ho tur chu kol pui thiamin kho chunga lak lu arem ti lo wangin ram noya an phum ta ni hatiani asoi tu khan asoi thiamem boka ka oi saklo chuan kanin bau ka hlau deuh wangin ani mai om mange kati saktangut mai ni chakmatlang wal pahni doi hlumani bai ve kung te a kumsang ni pahnia thil thlenga nia chakmatlang wal indumoi kumsom thum pahni le nula pakhat hi in ngai zong em ania he thuziak tu te ina po an bazar holam hi an cholut fo thina an mel chhelowa an ngau do na anin mel le maya chutianga in mangai tak le in nei nge tura be sen ni lai chon mak tak main nula hian Bangladesh a pasal anei tadai mai le indumoi khohar takina oma tuma kom lowa tuma nan kom na hek lowa a bazar kalte hi amal theem ema khohar ruk na sa takanei ti chiang takina mu theyani atong tam lowa zo ai thui a changai lowa ole ai hi a chana chuani mai ome thakhat zet mai a bazar kal mu tura to lowa huna kal zela a mel ronlang tikni reng chuam to lowa kum khatvel an rea aril ru polon to lo nuwa chuan an khuatang zual kawan lo kala an thoron thlen chuan thin chu ati thong ngai mai indumoi chakma chu tukin tuk thon ei hun lai vela khana thia ti thuan han soi chon maktina lo lang hala engwanga thinge ni ti chu ria chak ber ani tani indumoi thi darkar om vela hian khodang dai mi chakmatlang wal pakhat kumsong ni parok upa chu maktak mai na thi ve bok nidanga chuan khuami chu indumoi thi chante zo chian ania he thuziak tu hian a chakma thian simol kanti chakma chu zo ta simol kanti chuan ama indumoi le a thian pa chu Bangladesh a thakhat an cham hnuin lo honga ma se an lo ho nuwa hian a satakin an dam lowa bol pu an roi thin tak nai nan bol pu roi po chuan ti ngai na ha rebik lobani reitok fang angor nuwa athita ni kha athi dona hian thi na luaka chau tak chungin thian teu ke chu ka thi to dona ti kha nang ni chu hlim dewin lo omang chau ati nu relo te a chuan atlu nok maya a chat zui ta ni hatiani a thian pa po hi
indumoi zue Bangladesh sakal venia wangin an thi ni in anga aniero chonu dar khadvela thia a thi ma hian ani po bol punhe na shuai ania ma se beidong takin an let pui le ta ni engna nge nia tin min an zota akal pui ta chuan an soi thadu bak lowa anat na hi akhir dawa ti chaban an soi ani an thi chan an soi zel dana chuan khanula pasal khan indumoi le thian pa kha Bangladesh azin turin an soma ngai thatlona nei lem lovin an ni pahni po chu an kalve maya indumoi bial hluite na chuan anin ngata chumi anlo ho chu andam lo ta ni an tiani indumoi bial lu pasal khan bolpur wain doisa anei tirani anti bok mishing te po hian an liak ve thin anjelai te omna khuwa chu chumi jana chuna re hle maya ma se an khuwa hi aral muangin then khate phei chuan kongpo hi an kal thafum fe ngai lem lowa chu ba ka atlang puin mi te chu an mengrei vak lo bok chumi jan phei chu jan tangai na re le zuale moti mai tur hi nia a chan chu anin bul hnaya state prison atang chu mitang thlan chuak awm wanga nia tanin atang chuan awrin nain kho chungi phuite hria turin mi te chu jan lama an kongka te kala phim khur turin an cha molmol mai pon po chuak lo turin an awngun hlea an jelai po chuan a hlau khop maya kongka po chu akal mi maya chu tiang chu a thlen pho wangin jel bul hnaya om chu aning thei hle renga ma se anu le pa thu ni miau wang le akhwa te in ilwa man te po atlom de wang po a oman nia chumi jana chuan anjelai nu le pa te anniversary nia kho chung lama anu pa chuan lomna nei chu antum ursun hle maya anjelai chuan kallo turina tingyal thina ma se engma hla omlo thule police tam tak zan khuwa kholaya anwa vel tur thopa chuna shrila chu lawa ui palian tak mai samson anful boka samson hi anduatin anjelai naw ang mai hi nia afinga aliana achak thaim em boka chumi ni wang chuan samson nen chuan lo omai po chu a hre tabik lem lowani ti chuan anu le pa te chu motora chuan an chuanga samson a hna chuan anjela chuan ho mai thin mangai ati balbala samson chuan api tong chu hrethiam om tak hian ambu ve nguta anu te chu an thliam dun ta ni in chunga chuan pahni chuan luta kongka chu akal ngala tunang jel tang tlan chua jana kan pahni chu min kalsan hi chu a thla khup mai tin samson chu zuk ena ani po chuna pi thu soi chu sheve ni om tak hian alo hoi chho ve ha maya rum lama chuan pahni chuan anin zoilu don ta ni khuma mu chung chuan tv chu an ena alo mu hi lon suara a har zoka ama omania wangin samsona akhum noemu chu ngai thatna na kut chuana zuk tapa ani chuna lo liaka anjelai po chu ngai that takin amu vele ta ni relo te a chuan tui fari keu chuan anjelai chu ti hara ari chu ringlem lo ma se ani no me ma wangin a thowa chaukalama chuna pheya chauka tui her hona chu alo far box silo a heranget luida thowa tui fari keu po chu reta amuta chuak boka khumlam pang chu pan phele ngala a uye khum noemu chu ngai thatna na zuk dap lea ani po chuan alo liak lea anjelai chu mu hi le ta ni amung nge tran don chau tia tui cho far le ta keu thinrim deuh hian hetiang te hrepta chuan kan mu theina mole tibal bal chung chuan a khomatang chuan a zuang thowa mi khwal bonin lam chu pan phei ta ni bathroom hanai chuan tui fari keu po chu ring sot maya kong khar chu a hong ri soka chu ta le ama chuan chakna reng a om talo atha chu a khur blok lok maya bokwakin theilo na kirle ta tok maya bathroom a chuan samsona chu aletling hian ril tapurin aloin khaya tui fari keu kha samsona thisen chuwa ta fari lo ni bathroom banga chuan samsona thisen chuan mishing po hian an liak ve thei tho ti hi aloin zia ko maya a tre ta chiam maya chu tianga a tre lai chuan bathroom da thalanga anung lama thilo lang chu a mo nun ber ani zui ta ni
he arban ni jen hi soya lo le maya achang chuan nu le upalam te ti thaya ati thaya achang chuan tlero lam te hania anjelai te ang rual vel hi dar thalanga athil mu kha chu engpo ni se imuthil mai ni khum hnuai en masa thinang che fiangam thasang in leng hi kanei ve zau zau thina thian ngai na mi kaloni bok nen zana melum ai pain kan ti ti thina an Thiltawn nui za thak tak tak te an soya nuam kan ti thele thina tuna ka sei tur po hi thlasik lai melum ai pa kain leng thian te thu soya niya ngai thak nom jok theinan ka to nangin karon soi ve mai don ani ka thinge kadam than puya kan tap kila thupa chuan a Thiltawn a soi ma sabera chum khat chu kan nila rimna thlasang le Thiltawn hlir kan soya a hu ho na na chuan soilo nuam phian maya ril ru chung ril tak chuan kan hlau ru deuh hlom thian te bula chuan hlau bik ni kan hre thewa a kha tokin kan nila rim chu kan ti thai zau zau boka kan nila rim la chuan hlau tak te hian a hlawa chu tak chu nuam kan ti berani bok sia soi to su ka lau tak tak ania ti pon nuam kan ti sot maya zandar som pahni thleng kan soi zuya I trin to mayangu zana reita lo mole kan nula rimpon amu manga thlasanga muman lawang chua pain kan ti zawa kan nula rimna chuan soizia to su kamu hil ngam don mi alawani o atia kan nui chuak bo boka ka thian te nen chuan veng inang lo thewa om kan nia kanin mang tha sap sapa kan peng dar ta ni thian ho ni lo maila mania han kalta kha chuan veng karte alo khat ve de bok nen thlaing bok si lawa karin ruwa chuan hlauna chu aron om tlat maya ka kepen te chu ambuai riau mai le ngal engemo tok don tlata in riat na kaneya achang le chakdobin ka kala kading le thu thina athim bok sia khomu chu atoi tak maya thui vak lo ka kal le chu pusomate na chuan thom ka hreta tlat mai le kading ngal chot maya lau takani anin chu lau chung chungin kaba en pheide deka tuguber eng chiang manglawa chuan thildum chedeu zau zau kaba mutlatin kashia voile khata tuguber aroin hong thut mai ring mai hian tu aron ti thut maya kalet ngal tok mai ni khoshelawin reilote chu komin kain thria kain dap chianga kathiemo kain tia kalola thilo chu lo ni lau chung chungin tukbelam chu kaba en le shama ka thin churim lutuk tukber honga pa ber napni lek chulo ni in tun thleng hian perpop kala cha kani karuang phur a thole kan tap kila thu ruat sanga ngoi renga lo thu be chuan a Thiltawn ron soi ve ngala tlung vela kanom lai nia heti hun lai hian chung ko ni che kan khuwa motor nei kan oma ke chuan tun lai 407 ang deuh hi suara chanti mai chu ka khal thina zan kha chu dar som vela kamua min kai thowa aizola ruang da nga ya anron ti tat mai le motor nei ve dang uthang luai te jipla chu a chian ti box sia tlom ngai chua chu ngai tatlat mai mal so male ro hlua ka thian te ka soma anlo pe ve mai boka kan ruang phor hi dum ka ruang ania kan khobul kwaria lungina adel hlumani alu chan ve chu a hek doi maya kan wai me ten kuang man mo takin an siama puan lian de ben kho zun maya an kem pui ber aizol da ya da thak turania dar som le chan ve kan chuak chana boruak la chu avod veu le ngal kan ril ruwa chuan hlauna chu om lem lowa kan tlan chak de boka ka lawa tui khur hlu kan thleng thata der mai avod bok nen intilum nan tin zu kanina kan ti tui ta khop maya motora kan lo le nuwa po chuan tong chu kan lain chu nak nak hloma kanin ngai sak par lo ni ber mai mani do zong kan soi thamial mi ala bung bangla kan thlen meu chuan ngoi lama athok tan liang chu kan ngui nge hloma kan muta chua thu kan hril chen to mai voile khata thomoron omta ka motor chung chu ein beng rita dot maya kan phu chiang lu tok chu kan tlan liam man tre pani nunglam kan hoi zoka motor malam kwa
a hnung lam en theina kan ba binak chuan dum deuh palian ve tak mai hi alo ding zur maya ka motor lu chung chu alo beng dut mai motor hnung atang chuan a masit kanom na lam ron phei tum chuan ron ban zo maya ka hlau lu tuk chu chakmang khengin ka tlan fuwa enge ni tang le ruang chau kan phur kha ni sia ro lua chuan aba bi le deka kan ruang phur khona chu alo lim ve box sia chu ta le ai ring mang khengin motor chung chu aron beng rileta o thum deuh chhor mai hian ding teu aron ti ni hian ka ria ka hlau tel mai le motor chu ai chakle zualin ka khala engting nge accident lawa jema bok dai kan thlen thei po ka hre to lowa vai kem chu kan thleng hlol maya milo muak ve thap mai hlom motor hnunga tang chuan rang mang khenga ron zuang thlanga lan oma kan chuk thlanga na palian zet mai hi kan bula chan lo ding reng mai ka mu thut chu ka tol let ngal dot maya lau te reng len nutinge din du lowa ala ron ti jok zama le ngala chu palina chuan tui khol hu tang khan nang mani belem lovin kalo chuanga nang ni la kha in roi ro pui box sia bung bangla bula khan Thiltawn in thilphur aron chem len khan kuang ka ba mulhol maya keima mai na hnunga ka chuang box sia ka hlau box sia athimang reng nen ding teu ti pai motor chung karon beng thina in tlan chak tel le ngala aron lon phei ka tuma ka thei box si lo ka hlauna ka lain aron ti tamaya hlau le hlau kan ni tak ber chu vai kem kota kan nui tlang ta tria maya a palen te reng nen mithia chuan doi ve takalo ni palian le hang zet mai o thum chur sang hlau ve tak alo ni nek mai le